Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Vawiin atana kan ngaihthlak ho leh tur chu Pathian ngaihsak tih a ni dawn a ni. Ngaihsak nih hi mihring rilru ina a mamawh leh duh a ni a, hei vang hianin inngaihzawnna tha loah te kan lut thin a, kan thil tih chhan tam tak hi ngaihsak kan nihna tur a ni fo thin. Mihring ngaihsak mai pawh chuti khawpa a hlut laiin Vantirhkoh chuan Mari hnenah Pathian ngaihsak zawng i ni e a tih hi Mari tan chuan a ropuiin a hlu ngawt ang le. Pathian ngaihsak tih tawngkam hnih chauh hi a ropui hle laiin tuarna leh lungngaihna phurrit tam tak a awm tel nghal a ni tih erawh i hre tel ang u. Lalpa vobik nihna hi a ropui hle a, he chanvo hian chawimawina sang ber leh anchhe dawng kraws kawng, a thinlung ngun hnama chhun tlang khawp hial a lungngaihna zawlnei Sumiawnan a sawi ang ngei kha a keng tel tlat a ni. Ringtute hi Isua Krista zarah vobik leh koh leh thlan kan ni tawh a, vobik malsawmna hian hamthatna tam tak karah Tuarna thuk tak, midang damna tura tuarsakna kawng a ni. Isua Krista zarah vek retheite kan hausa ve thei a, chhuan tur reng nei lo ten chhuan tur kan neih theih nan kan nunna chhandam turin khawvelah a lo vak vai tawh a. Ropuina zawng zawng neitu khan kan tel lovin ropuina ramah chuan thu hle hle thei bik lovin Siamtu chu thil siamah a lo chang a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanramah khian mihring sul hnu leh kuta siam engmah a awm dawn lo va. Mahse, hmangaih luat vanga Kraws-a khai kanna ser, damna petu ni tura tuartu vuakna hliam, beram no, mihring kut tuarna chauh lo chu mihring sul hnu reng a awm dawn lo. Chuvangin ngaithlatu duh tak. Hmangaih loh nih kan hlauh thin hian Pathian hmangaihna a ngai nep a ni tih hre tharin kan thinlung leh ngaihtuahna te Isua chenna tlak ni turin i buatsaih ang u. Lalpan malsawm che rawh se.